Thei le. A comment maw? Tawh le. Vawiin ah. Aw hei vawiin chu hra hliam hei Pu Hau Khuma hovin Pu Tan Thanga nen kan pathumin kan lai a hei hi Kan kawk deuh. Hei hi a kung rawn chawr a ni ta hei. Khi ti hian a zam chhuak a tichuan hei kan han lai that a, helai lo a zung lo trai lai hi a ar bawm an tia. Tichuan helai hian hei a kung a lo kal thla zel a, helai tang hian tak hi a rawn insiam tan ta, hei hei hi a tak kal thla zel kha a ni ta hei. Khu khutah khuan kan hmu thiam ang a. Heng hei hi hra hliam a nia vawiina kan laih hi hmanlai kan pi kan pu te Zoramin a tanpui mitthi kan tawh a an intun nun ve na ber kha a ni ta hra hliam hi chu chu thangthar zawk te hian a hmu lo te hi kan tam tawh a hre lo te hi kan tam a a laih hi a hau tak em em a heng pawh hei kan pil daih mai a hei. Zoramin a tampui mitthi kan tawn mau tam leh thing tam a kan pi kan pu te chawrin ber kha a ni ta a ni hei hi Pathian ina Mizo te kan intun nun nan atana a lo siam kha a ni ve khi. Tihian kan hmu thiam mai ang a, a tak awm dan chin a khi chu a laih hi hau tak em em mai a hei. Aaa tunlai thangthar te hi kan han van neih tawh zia hi chu tih te rilru a lo lang deuh rum rum a, kan pi kan pu te kha Basa khur an laihnaah hian ṭam chhawl te pawh kha an awm ṭhin a ni. Nia hei vawiinah kan seng khan Pu Haukhuma hovin kan lai a, Pu Haukhuma hi Hei val upa a la nia feh kawng leh engkimah pawh mi la ho peih feh kawng sah hna tlangah te amah hi kum 77 a ni tawh a. Aw a tlawm pa tlawm ngai a nia ni hi. Kei kha chu ngai lo nia. Aw a hei kei pawh hi kum 64 la kan hmang chho ve mek a. Tichuan hei thangthar tena a han hriat leh han hmuh ve atana kan han saw ve nih chu hei tuna kan laih tak hi a tlak thlakna hi a lei a lo ruat ih a tak nep deuh a. Mam lo va. Aw, amah hi a mam lo deuh va, nakinah khur dang te kan han ti leng a, chung te pawh chu rawn tih lan kan la tum ang. Basa laih hi kan pi leh kan pu te an lo hah zia kha tiang atang pawh hian a hriat thei mai awm e, tunlai thangthar hi kan van nei tawh zia hi. Heng basa hi chaw chaw an rinpui ber kha a ni ringawt mai a, thing tam mau tam Zoram pumin a tampui mitthi kan tawh hun lai Pathianin a a lo mihringte intun nun nana a lo dah ve leilunga a lo dah ve a nia. Chu chu vawiin ni thlenga kan dam khaw chhuahna a bul te pawh hian ni ve a ni, hra hliam hi. Hetiang lo hrapui an tia chutiang pawh chu heng aia tak hrawl pui pui chawn tia dawn dawn khur khata pawh a ipte pui khat dawn dawn awm theihna hi hrapui hi a la awm bawk a. Chungte pawh chu an lai ve tho a ni. Awle heng tuna mite lo lang te hi kan val upa te Sialhawk khua mite an ni e. An pahnih hian hei thlawhhma kawngah leh lam basah nikhua te mei lam phiah te pawh kang ṭhelh te pawh hma min lo hruai sak ṭhin tute an nih hi. Hei kum 77 ania Pu Haukhuma hi. Puma hi Pu Nilian hi kum 60 chuang zer zawr a ni tawh bawk a. Hei tian an la tha te la chak em em a, ban pil daih te pawh an la lai thei ania. Turu tak an ni hei. Tilai hi tlem zawng chu kan laih chhuah a awm ve bawk a. Khi hei hi kan laih chhuah sa a nia, khita mi khi kan phawrh leh dawn a ni. Chuan a kung dang te kan zawng leng a, kan lai leh zel dawn a ni e. Aw lo tawk mai teh se.